Thirtute in za vaiin chi bei leh vek awle hei tunah thangkam ka en leh dawn a tun hi ehh episode zawng pawn a part zawng pawn sawm panga eh sawm panga te kan tih panga na tur a ni a eh min lo en sak a min lo thlir sak leh vek tur cheu khan kan ngen leh mawlh mawlh duh cheu a tichuan min la subscribe lo te khan min lo subscribe zel ula tih kha kan chah bawk ni se hei kan kamna hi eh khi khiti khian eh kawngpui a ni a hei hi tlang lehlam a ni a kan kamna hi hei an vat a an vat a hemi lo lu lamah kan kam a hnim pik karah eh kan tun tum chu ka awk teuh dawn a hei. Tunah pawh ka en hmasak berah pawh ka awk nghal dawn a, a hmuhnawm viau turah a ngai ang. Eee ka awk ka ring a na tawh lutuk min rawn la vat rawh a ti a hei ka han en nghal zung zung ang e. Aw en nghal ang aw. Helai pangbal hmunah hian pakhat ka kam a per angem aw a per lo hei ngat mai a a per ka rin teh reng nen per lo tlat. Mai a hmun dangah en leh ang aw khu khu ti lai khu thian pasang te ho in hmu thei em le en mah ula a hlang ngut ngut lutuk a eh khu in hmu thei em khu a lawn chho ngat ngat mai khu hla tak a ni khu tikhuan a rawn a nin a rawn vel chho dawn a. Ka inti zawng hian helam zawng hian ka vel chho ve thung dawn a ni umm en leh nghal ang aw helai ah hian pakhat ka kam leh a khawnge ka kam na kha ka nei tak chu a mak eee a awk chuang lo hei a awh ka rin teh reng nen hei hnaihna hliah deuh a khu eee umm a dangah en leh nghal ang. Helah hianin ka kham leh a ka rin ai hianin sazu hi an che lo tlat mai a helaiah hian ka kham leh a per rawh aaa khu per chuang lo fa mak ve kawng a that teh reng nen awle dangah en leh ang aw. Khi laiah hian pakhat ka kam leh a en leh ang aw awk teh khawngaihin aaaa a per chuang lo aa khawi va beidawn thlak ve ka ti nge ka ning lutuk a hmelchhiat thlak lutuk a helaiah hianin pakhat ka kam leh a per ang em maw per per rawh a per chuang lo mak a hei ngut ngut mai a a ngai ngaiin lo awm leh tinge sazu hi an va awm lo ve per thei lo dangah en leh ang. Helaiah hian pakhat a kam leh a en leh ang aw helaiah hian a fa mak ep ber chuang lo aww sazu hi an awm lo a nih hi a van beidawn thlak ngai ngai vel e kam hah teh reng nen eee khai a kawm kil karah ka lut chho a uiii enge kha sialinu hmm an ti mai a. a zahmawh deuh hlek a sawi rih lo ila a hling hi maw nimin ka kam phah han ka tlu a ka tawlh hlawm ka in a chiam mai a hei tunah pawh min bat leh tawh awk chuang lo fa mak eee a va han beidawn thlak ve sazu hi an awm lo mi le awk ve tawh ta che le mawl ah le a va han beidawn thlak ve mawle aw dah en ang. Tlai changel karah khian ka kam leh a en leh ang aw hei hling an tam zia hi maw hei hling vek a ni ka han tawlh thlu anih kha nimin kha hawi ka in at pilh e tina mi han tai pilh hlawm a maw na tak a ni na tak ui va han mak leh zel e aw a per chuang lo. Enge thil awmzia ka ti nge sazu hi an awm thlawt lo mi le a va han beidawn thlak ngai ngai ve e khai hei. Ka pakhuman awk teuh tawh ro a tia kan awk teuh dawn lo tlat mai a saw lai sawn pakhat a kam leh a a bul hnai te ah eh a bul hnai te a kam a kan en lawk ang e aw saw saw pui per leh chuang lo ah khai sazu an awm thlawt lo a nih hi. Ngaihna a awm lo reng reng. Helai hianin pakhat ka kam leh in ka hria a aaa hei ka awk thei lo reng reng aw le hei hei chu awk ve ta e awii van man hla ve hei a patil tawlh awii ha hei lian turu rap thlak Lalpakhuma en tur atan hei ka pakhuma en tur atan chiang deuh hlekin ka inlang e. E hei ka pakhuman a man hla a ti viau vang hei en a man hla ti dawn lutuk hei e hei ka pakhum hei awk lian teh mai a ni aw ka hlawhchham bik lo ve hei mahse a dangah en tur ka la nei a tihian a phur awm deuh satin ka hria umm dangah en leng aw. Helai chhakah hian pakhat ka kam leh a aw ka ngem aw aiya hling a tam lutuk hi a awk rawh awk rawh aw haw pawi lutuk khi pui khi a awk a eh thil dang daih mai a awk a tum loh deuh maiin khi sazu awk rin rin nen. marawh chu hei chu ih thil dang daih ka tih khan eh inhrethiam mai ang a ti lang lo mai ang aw a lang fiah chuang lo khi lai khian pakhat ka kam leh a aw ka ngem aw ka kamna ka lo hei leh thin a aw awk rawh ha khipui per lo tlat mai khi fang hmir chian an tlan a awk rin teh reng nen. Fanghmir chiah a awm aw dangah en leh ang aw helai hian pakhat a kam leh in ka hria a en leh ang aw awk teh awk teh hei ber lo khu mak e hei saw hmu em ber lo tlat mai a. A dangah en leng aw helai bawr velah hian ka kamin ka hria a umm en leng aw lo awk leh hlauh se aw ui awk chuang lo ha khu awk lo chiang lutuk ha ha khai sazun awm ngang lo ni e dangah en leng aw. A tawpna ber ka en dawn a hei thang last awh loh chuan awk lo a ni mai umm a hei hei awk lo ve ngaihna a awm lo ve kut bengin ka haw dawn anih hi e kut beng lo deuh aw khati chin kha a ni leh a pakhat chiah sazu pakhat chiah mai ka awk a. ah lo en mah ula hei heti zawng hi ka aw a nia chuan ah aw khati chin kha ni mai teh se a umm engze vaiin a tawp thleng a an lo en sak leh avangin thinlung tak hian lawmthu ka sawi a hmun dangah hei ka kam leh nghal ang a naktukah video thar nen. eh a aia hmuhnawm zawk nen kan rawn let leh turah ngai ila Pathian zar kan dam chuan in za vaiin mang tha leh vek u aw mang tha leh vek u le.